chemo wai nianga ram pachuan chu e ke chu e sathang ton nen tlanga e clear ten ke her lia ye tuk chuan ei khama chuan siang pui khawtlang varam chuak tur chu an khawkawt chhuah lungdua chuan zashang hovin an in nga khawm thup mai a lungdua chuan an silai chu an tung tlar tuara kawng chhak kawah chuan an bawm an nghat tlar thluah bawk a sawiluai pawh a tel ve a reife an in ngah hnu chuan zashanga chuan kan kim tawh ani lawm ni kalzai rel tawh ang umhiang a han ti a tichuan an bawm chu an phur sung sunga an hnan in chiar a sawmhnih zet an ni a zashanga chuan kheile pasal tha pakhat chuan hring han hnawr ro ule a ti a pasal thadeng ruma chuan namtin hring kir ro a ti a in lamhawiin silai a han kap thuai mai a tichuan saram lamhawiin an kal ta thluah mai a ram an thleng ril deuh deva sa alo tam ta tul tula mahse sai ngat kha ka tum an ni a tichuan upa ho chuan hetiang hian ro an rel a sadang reng reng chu engtiang pawh in hmunai ma ila minron liak chauh lo chu i kap lawang u an ti a an in khap thap a nihnih leh chawhma zet an kal china chuan vawngzo ngaw chu an thleng ta a sai hnu hma pawh alo tam khawp mai a ropui karah chuan sai tluang hi lam lian tiat zetin an lo thlur seng sung mai a luite kamah chuan riabuk an sual chawp ta chuk chuk a thawm dim takin an mu ta a an ni thum ni chuan sai an pel tan ta a pasal thavum sa tate u nau leh beng ruma te ho chu an thlah fal a midang chuan hnung deva an zui a maupui karah chuan an kal zel a sai chuan thar deuh mai in maute chu alo kuai pur seng sung mai a amasa fal te chuan sai thawm an reta a fim kur takin an va en thla dek dek a sai rual pui hi an lo tal nok nok mai a an hma lawka sai bulah chuan sai chal ngho sei pui mai hi alo ding luah mai a chu kah tumin an tin vangvanga vumsa tate u nau chu an han in rawn thawt mai a an kah vele chuan a khek ruai a sai rual pui chu an tlan dar ta chum mai a an tlan thawm chu thlipui tle ang mai in a ri buan a a ram hnginin a hnging dur mai ani tichuan a pachal chu an bei bik a nilengin an um a an kap ri dum renga mahse khua alo thim dawn ta a riabuk lampanin an haw le ta thluah a riabuk bulah chuan tlangval taima ten thing an han fawm a meitha intiat laiin an chhep vum thur a thenkhatin tui an chawi a thenkhatin hna an la a ngam tawna chuan zana mukhuk turin tarpilu a zonga ava hmu fuh hlova buk lampanin a kir leh ta a hlim takin chaw an ei a chaw ei khamah chuan zashanga chuan naute u inzinga awma nuamin mi pawh in ti thlamawng na ro e tumah tirh ngai le zilh ngaiin in awm na hek lo inval upa ni pawh a nuam hliah mai ani khua nun zah ngai anga naktu ka kan sahliam kan bei nawn le anga kan hlaw tling che kang chu a ti chhar a mengrei fal bik pawh awm lovin an mut a dial a atuk zingah chuan an sahliam chu bei nawn leh turin an chhuak a a hliam a nat em awangin a thian te pawh alo um phak pei tawh lova an kalsan na atang khan fing hnih emaw chauh a kal a hmun zawl rem tak maupui hmunah hian alo ding luah mai a an thawm a hriat ve leh a hliam kawlh chu alo in hro sa kuk a a khek ruai a thawm dim takin an ve phei a mi pathum chuan an han in rawn leh zawt a chu vele chuan an lamhawiin a rawn tlan phei ta chiam mai a mau rawp chu a rawn suleng chum mai a an ni ho chu an darh suav a an hnung tawlh a vawmsa ta chu sai ma zawn taka ding ani awangin a rawn man ṭhel a a ngokar a maupui tel in vuzep chuan a hliah hloh awangin a man tla lo hram a
vom sa ta din hun chu a che kher mai chen hun an han siam tha sang sanga an silai te chu an thun fel nu chuan pasal tha rual ho chu an han in ron le ta zut zuta chu meu zong sai chal tan po tor zo rual ani talo sai chal chu op ta ruai maya chu vele sai chal ruang bula chuan vom sa ta chu a zuang phaya la do wa sam ta wang maya ti chuan a sa chu an chana rabu bula chuan an thiar phei zunga an rabu bula chuan sarep na sei tak an do phei zui maya sai sa chu lung thu tiatin an chana an rep tler tuara mein an ur ta tluk an tum ai ma a an hlo tlin ta ka chuan atuk lama hole mai chu an rel thuta a ngam to na ero chuan vong zongo chu han shut kwal vel chu a chak hle maya sala an tamin tumpang po om nge ring si a ma se han cham fal bik chu moi na she si lawa a chan ti ruala ho ve phota sumin nuwa ma niya ram chwale chu atum ta jok ani niya tladon swar to ti a chuan pasal tharual ram chhuak ho chuan an khawt chhuah chu an thleng hlol maya lungdo a chuan an phur te chu an han in ngat sang hloma vaibel te zu in an han thu thlan dai hmasa te phuta chuta khaw chung mi te hriat ngei turin pasal thavom sa ta chuan hlado a han cham ta vowa a topa chuan silai chu a han kar bridura khaw chung mi te pawh chuan ram chuak rawh tling takin an ron ho ani tih hria in an mahni hmuak turin kawt chhuah lampan chuan an tle phei ta dul hloma